Awle, VL Ralte hian chord hrang hrang kha han sawi leh lawk mai teh kha chiang leh lo riau mai a ti a, keyboard zir tir te a nih hmel a, ih a lawmawm khawp mai a, thiam ang angin han sawi leh lawk mai la. Umm. C atangin han sawi la, hei C, D, E, F, G, A, B, C ti khan a lo ni ta a ni. Hei hi C note kan tih kha. A dum pahnih veilam bul a mi kha. Tichuan C, D, E, F, G, A, B, C tiang khan a chho ta. A tonic solfa ang zawng chuan Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do, Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti, Do. A let zawngin Do, Ti, La, So, Fa, Mi, Re, Do. A ri ngai tho kha a let mai mai a ni. C, D, E, F zawng chuan C, D, E, F, G, A, B, C, C, B, A, G, F, E, D, C. Tih kha a ni leh mai a. Chuan C C key tih te C chord tih te kha kan sawi thin a. C key kan tih chuan kan zai san zawng kha a ni. C chord kan tih chuan ih kan va hmeh a kha a ni a chord a kha. C key kan ti mai a Mizo chuan mahsela chord a ni a. Entir nan tia kan lo hmet ta C chord kan lo hmet ta kan zai sang zawng chu C hian a key hi kan sa dawn a ni. Min hruaina ah chuan ka kal a kan tih chuan C key in kan zai a. Si khawt in kan rem a ni, si khawt kan hmet a ni. Umm. Tichuan, Do i si tih te kha, Do kha hla Do kha si hi a ni, si nena in mil chiah khan a san zawng a kha. Do i si tih chu si ki tih nena in ang reng a ni. Umm. Tichuan, khawt kan hmeh dawn chuan, umm. A root note kan ti a, C hei C note hei kan hmet ang a, Do Re Mi zawng khan han sawi ila, Do Re Mi Fa Sol, Do Mi Sol, hung kha ka chhinchhiah ta ila, Do Mi Sol tih vek mai tur a ni, Do Mi Sol tih khan C chord, hei hi D lo ni a, D A B C D kha. D chord kan hmeh dawn chuan do, do mi so an ti leh mai ang. Chuan hei E a lo ni a, do, do mi so, hei E chord chu a ni leh mai. Hei F, do, do mi so, hei G, do, do mi so, hei A, do, do mi so, hei B, Do do mi so. Umm hei C rawn ni leh chiah a. Kha zawng kha ni mai a. Umm. Do do re mi fa so la ti do tih ang tho kha a ni. Do re mi fa so la ti do. Kha kha a ni mai. A B C A B C anga sawi dawn pawn hei hi A kha a lo ni a. C D E F G A hei A hei pawh hi A umm a let zawng khan C B A C B A umm hei A nia hei A B C A B C D E F G A B C D E F G A B C D E F G Tikhan a kal zel a ni. Mahse C hi international ki pui ber a nih vang khan C atangin kan tan avangin C, D, E, F, G, A, B, C kan ti ta thin a ni. Umm. Tichuan V L a khiang tein a rawn zawh chu C, D, E, F. Tichuan a pahnihna chuan a tawp berah chuan Amah chu khami khawt kha hmeh dan kha chi hrang hrang kha a awm ta. Hei si a lo ni a, do mi so kan ti a, hei pawh hi hemi aiah hian hei hi a inang reng a, sang kha a ni mai a, hemi aiah hian kut zungpui aiah hian hemi hi va hmet ta ila. Do mi so kan tih kha mi so do lo ni ta. Hei si tho a ni. Si khawt tho kha a ni. Tikhan. Chuan Hetia kan hmeh kha kut chungpui aiah hian hei hi va hmet ta ila a inang reng a. Chuvangin tia tih aiah khan tian a tih thei bawk a. Chuan C khawt kha pathumin kan hmet ta a ni. Pakhat, pahnih. pathum umm hei hi first inversion hei second inversion a solfa a tonic solfa zawng a sawi chuan do mi so mi so do so do mi kha kha a ni vek mai a ni chord hrang hrangah pawh khan a ni vek. Tichuan eng eng khawt pawh kha hmet dawn ila, eng ki pawh kha an zai dawn ila, a dum pawh a var pawh a engah pawh hi va hmet ila tihian a va hriat entir nan hei va hmet ta ila do kan ti ang do do mi so kan ti ang a do mi so tikhan ni mai hei eng khawt nge kan tih chuan. Hei hi hei A kha a nih kha. A flat a nia hei chu. Vei lam apiang kha hniam a flat ding lam kha sang. Hei A a nia hei A flat hei A sharp. Hniam chu flat a sang chu sharp. A flat a ni mai tikhan. Hei pawi kan lo hmeh leh chuan tikhan ni leh mai. Do mi so. Umm a kar a hi heta kar nei khan in ang vek a ni. Umm hei chu G a lo ni a G flat. Hei G flat a lo ni ta a ni. Hei khatiang khan a awm ta a tih theih ta vek a ni. Umm kha kha VL a khiang te in a rawn zawh a nia. A ka zawhna kan chhang ang chu maw? C C D E F G A B C A let zawng pawn C B A G F E D C Umm tihai duh tawk phawt mai ang.